PC Shas chanela kan lo ma che kan video te min lo like a min lo share sak zel turin kan so ma che chuan comment kha thei ngel lo la o ka va inaram ziak tu HCC la rin zuali kanu thing e na bula chuan multe in lem kalo sa a kanu chuan mami ka thing ek lai hi ngun deuin lo en ro inulat ve trep to kha nula thing ek thiam lo ni chuan pasali mulo mayang atimol mola kanu chu engeng mo sei na nui har hara thingluang heng chuan ka thua chuta ka thungil ota nu solai thinga savelen zia so chawak lian chi niang adum zun mai tin ka phul luta kanu chuan a sei chu da in khoimo tin a ron thle ka kan sir loka thingkung ka ko wa chu enin engmaum lo so ati a thing chu exam le maya ke chuan kala mureng sia kanu tong neu reng le a thing ekri te chu hlatial tiala chu thingluang heng chuan kalo mu hil nge ka hretalo ka har le chuan a thim mu pa ka omna chu ka shelova makti na changla ka hreklo karila tram em ti chu ka hriat chhun ani chople chilin kabula chuan nu palam to pakhat hi lo ding run maya pon ted deuh hrep hrup hiana in tuama a mele ro ka mu chiang theilo ani chuan changel na thilin fun himin pe a kalai po ka hriat lo chuan a bole maya na fun chu ka honga chole sa hi lo ni a eng sange ka hrelo na a tui khop mai por taka kai nu chuan ka mu hi le maya ka han har le meu chuan khualo eng war to a ka bula chuan tu manom lo thung ka omna chumak ka titial tiala ka tho chua ka kalson ka tum chu ka thlateu ngei mai ka omna chu thingkung lian pui sang me mai ani ti ka hreta ka ngai tu na chu phim tial tiala nimina kanu thingphur kha ka zui hong reng lo ani ti ka hreta thuaya mei chenau pangkum som pani borvel ka ni a kamang an zia chu na mai lo takani kanu ti in ka trapa ka au chiama kau thang khok mai lo chu hriat tur om lo thinga tang chuan chukpo ka tum du lo a sang lu tuka ka hoi thlak ringot po in ka trim oi thei ka dara minong khoi tu wang chuan ka hoilet wata ka hnunga chuan nula mel tha em mai hi lo thu a anui vera ke ro chu ka nuya za velo makti takin ka ena tungai ni a kanu te kianga ka hodu in sut fai chung chuan ka ti a min en chung chuan anui le a in khuwa chu heta tang chuan a hlalutuk I ho thei to lo ka bulai omanga lalfanua ka siamang che a ti ta a thu soi chu ka hre thiam lo angai ang bok chuan kanu minglaming ka taple ta chiama chu nula chuan thei to pin min thlema ka thin rim lutuk chuan a sama chuan ka kek tangat ngat maya chu ta zet chuan na takin ka bana phi thla aron hoi chuak le mel chu mak ka tilutuk ama nula mel thatak kha aron dang lama a mel ngai na tom tak chu thin rim nei na in thla ka a muite chu duk chura a then thu mai bok a tin sei takte chu ama khan kalo mulo ka laulu tuk chu ka khur dota chuta akut zum sei taka nai taka mirong kokin hoi soile ni chuan nang le I khuai chungte zong ka that vekang ati ta cheu mai ni chu ke chuan trik po ka tingam lo chuta ka zaka chuan nget taki miron man lopa min thlo chhopui ta von mai lui kor lian vak lo bula hian min trumpuya tuna chuan nula mel thatak kha ni le to karil tram lo min zot chung chuan tui chu zena sanga chu ol sam takin ron man nola chung sanga chu hem minin min eitira karon kirle ma lo chu helai mun hi lo chua san su tin kalua chuan a kutak ngata a phun bulbula mit khap kar le ka chuan min bo san le ta ni churam hoi nu thu om chu ka tum lova kan hoi kwal ngel na a ram noi cha tak bak mu tur om lo lui kor chu chuk zong chuan ka zo thlata topa reife ka kal nu po chuan kor lir mai chu kala zo a ka chau to khop mai
tuite ka ina ka kal le tangat ngata ato pa chuan lui kam in phar deuh diai chu ka zuk muta ka ti tumber po se chuang lo chuan ka pan thla zela ma se thom ka hretlat tong ri bal bal ri ni ka ding chota thom dim tak chuan ka bi thlata a mi pahnih hian thu chol chungin vai belan lo pak khul hat hlata mishingan ninge ka hriata wang chuan ka hlim hle a an hnung lama tang chuan ka hnai le hreta an sei chu ka hre rei ruaya pakhat chuan dar pui te chu kalainat reuh mange aruang hlom tur tal om se zong a chung teril ru podam deuh tur ati balbala abula thu chuan amak ngot zong ani hi ram hnoila kan dap zaw viau to a kei khomui na choy ani te po ka ring rum rum e alo ti ve boka ka phuchiang kher mai an mi soi chu keima nge kani kapan nai zela pakhat jok chu kan khom thlang pa ka pakunga ni ti ka hreta phur takin ka pakung tiau chungin an lam chu ka pan pheya ka u chun shelo nge anon hoi hau lo lui luang ri wang chuan ka o chun shelo ni ka ring kaning kara lui luang chu helin a thuk lo china chuan ka kan pheita a ka tuidai ri bor bora chuan anon hoi phei tangai mai le ke chu kan nuya ka pakung tin kala awreng boka tui chu non en ringa ka oiro min la chang chuang lo tui chu phok hruin an en ringota an kang wo bok an ma lok lam khat om vela chuan ka dinga ka ko le po chuan tui ngot chun ena tuna phei chuan an ding wow to a ka ko chu hre omin an om lova min en hek lo ka mihring hmuh chhun te na min ngai sak mel reng an put lo wang chuan ka lung ni lo hle a ka bula lunglu tiat lenglong chu charin tuya chuan ka vomper ta chuaya chu vele ka pakunga te thian dun chuan an chem te chu an ak sok soka wo in zong ni thalo niange ti chungin anin sa seng ta dai mai ani makka ti in ka haulet ling hle maya ma se be dong du lovin an hnunga chuan ka zela an ni la chung kal chak ang sau sawa ka hril hai le be dong lu tuk chu ka au chiama chuti lai tak chuan thachak tak mai hian ka samaron thama boruwa ka chuan min thlo pui le ta von mai ama ka omna thingkung sanga bok chuan min da le a ram huai nu mel tri bai om le chejet chuan thinrim takin min mel le run to ngoi renga thinrim taka min mel reng lai chuan anui khek ta war maya ka phuna sal tuk chu ka tla tep nge adu to ka nui zo chuan ka tukhum sama thamin ka mai bula chuan rim chejetina thohuam huama I ho theilo ka ti chu I oi toem mi hringin an hmuh theilo na tur chein I taksa le orol te ka siam vek to ka thu oila itana thang atile tabul bula chumi zan chuan engma min pek lo wangin ril tram takin ka oma akha tokin ka trap reng bok ka lo trap mu hi la niang chu ka har lola khua chu lo thim veka ka in ngai tu hara ka omna tanga chuk dan kong chu ka ngai tu ta a thing lian nga ni boka engemaw hrui zam vel nok nuaya chuan theito pin ka in man thla zela ka hlau lu tuk chu ka tha te chu khur zoi zoya ka ban te chu thip le zok thin thla chan velang ruai chu ka eng nei chun ni ma se meidon ka tum hau lo thla eng ruai hnuaya chuan le chu ka hnai to hle ni ti ka hria a thi le thi tia zuan thlak top chu ka tum ta a lau le khur chung chuan ka in siam rema ka zuang thlata lei ka thlen rual chuan ka kere ka na zoka kamal pui chu thip zok bok ka zu khoi wata a thi chiang mai ka kerek chu ul ning ka hrebok ma se ka inti pachanga bai sai sai chung chuan lui kor lambok chu ka pana ka thei to pachaka kal ka ni boka lui lian po ka po thla thuaya ka pakunga te kal na lama chuan ka kal ve taringot mai ani ram huai ho chuan minon u min that don ma se chuti te hrepadam ai chuan poipo ka tinek to lo kong te takte om chu ka zo zela ka kal thui tel tela kong chu zim tel tel a to pa phei chuan kong reng ka zo to lo nimpik tak taka lutin ka in hai ko chop zela khua po var har to in ka ring lo a to pa chuan ngoa ka lut ta lol maya ka ke chu na em ma se ka kal lui zela ka hnunga chuan min zui tun om tlata hriat na ka neya ka hoile ta engma ka hmungai si lo
achangin an phun sep sepa achang chuan an nui ri le ker ker boka ka hlau chu ka tap pur to leilung poron lang tan viai viai to a ka kena to lutuk chu ka bok thlopa ka panga savur bok ka ma chuan mihring ding an omani ti ka va mu a cheson tur chuan chakna ka nei to lo khur dot dot chung chuan ka en ringota chuti lai chuan ka lampanin rong kal pheya ka chunga thil lo thleng tur chu ka lo ngak top mai ani ka bula ron kun hnai chu mai chiani ti ka hria a mele ro chu ka mu chiang theilo lawi neim ni aron ti sa a o chu zai dam dap mai chung lai rama chuan tu mihring man om don lo ti ka hria ta wang chuan ka tiril chu la khur der der renga tungei ni ka hodu ti bok chu ka soile a ani chuan ka pangaron deka ikhua si ka ni hi kan tina lawang che ti in kai thowa khua po chu war chiang ta chu nu mel that zia chu kho enga chuan ka mu thei ta asam chu kong thlengin angil siawa a mui sen chek chu a biang sum khwar kal chuan a choi moi em bok kabula chuan thil zong ni om takin a vir seka aron kal nai le chuan him na hi rong kenga ka hliama le ka ke ula te chuan a hnoya mak tak main chople chil chuan adam ta siai siaya ha choli ma moni kha ti in min nui le ver vera ka chaw tong khong lutuk chu ka mu hil ta bor bora ka har le chuan ni lo sang hle to a kabul nai tong researcher chungai thlak tumin kala che du mi alo pakhat chuan ka u hei hi solai ngo a run lian a hoten mihring an man kha ni karing tlat ala no pang si a engtingen man du mai le a ti bal bala pakhat jok chuan ni e a khongai thla khop mai ma se kan kianga om ti hi kan lalpa hne na sei reng reng sung che alo ti ve bok min man tu ten ni lo ti ka hriat chuan ka thla muang kuaya ka har tin hriat ve le chuan minon pan hna ya a hma lo ka mu ve lo jok chuan ei tur ni om tak hi rong keng trat trata chu nula po chu mel tha takani an thil ken chumin pe a karil trama wang chuan ka ei ta bor bora na engma ka nei to lo boka min hruaina lama chuan ka zui ve ta a kham khokrok tak taka te chuan min kalpuya ma se min pui zela wang chuan ka tan po kala harlo an pi atlanga la sikho oman ni thu le una wan ni thu te an lal hriat lova mineng kol tur thu te chun soi siam siama ke chu ka ngoi reng thung reife kang kal nu chuan mun theng thonuam tak hi kan thlenga ta chuan puk nuam le fai deuh hi om bok chu chu kom na mun tura ni ti min hrila min kal bo san tari ni chupu ko tlanga chuan ka thu a ra le lam tlang in chhor do te chu lang chiang em ma kalung chu leng hle ma se ho chu ka tum boi du to lo chung la sinula te chu ka chungan sualem lo boka an thuanga omri mai chu thain ka hriani ka thutna hnuai mai chu kham pang oi tak chu ni ngal deuh maya ka omna tang chuan lam khat velani chu tia ngai tuana ding taka ka thut lai chuan thori deuh shop ri ka hria a ka tang ngal ra mai chu thom la chu aring na ron nai tial le tangal ha thori shok hi ang bera achang chuan thinrim rum ngut ri te po anga kamul thi chu ron ding sunga ram hoi ho chu ngaya ka nei thei meu lo ani lasinula te chu ka ngai ril ru ta le maya thom chu re deva kalo ngai chan deuh lai chuan a ma ai ring le na sa chuan ron ti le a ka khur deuh der to churi chu kham pang lama tanga ron chuak nia ka hria ta wang chuan chu lam chu kalo mel ngot ringota chu ta le mei cherol rap thlak ta ka ron tre le thot maya chu mi rual chuan kham pang atang chuan ba na ron langta ka mui ka hupa ka thap le pur to a aban le lama ron lan rual chuan a mel poron lang zui ta kharam hoi nu ngei khani amit chu eng pupa a mui pola duk chur bok a mela thinrim na sa tak lo lang chuan ka chungri la fana ka tha te chu zoi nguaya min mel kul chung chuan ala thori shuya arun wak chho mek zel bok chutia ka khur lok lai chuan ka u tin ka phun sepa
kha la sinula kha ni ka ko ni engwanga ka u ti ta nge ka ni po ka in shelo thilenge moni hi ron thlok deuh fuwa churam hoinu chu rak tur chu la sinula chu ka ma chu na ron ding taran maya asam chu par deuh suawa ram hoinu chu ron wak chuak ta a thinrim takan hanin sual ta chu rap thlak takani eng tong nge po ka hriat lo chuan an rak dun chiama an thlok fuwa bok ram hoinu chuan la sinula sam chu tamzet mai a tham tlata tuara anim vuta anui vur bok chuta zet chuan chu nula mel thatak chu a thinrim ta len yang amit moi tak chu atung kak ta hru maya a muite po zum put mai bok chutia melin thlak ta thut chu makti takin kalo en reng chuta tre that chung chuan churam hoinu chu pan phei ta a ma se a ke chuan a kal ho lo an kelam kang si chuan an sual le ta chiam maya a to pa chuan ram hoinu chu koi dakin a shoka chuan a kut zum tak chuan a kom sakta ram hoinu chu tal chiama a tlom ta niang chu mi pa ole mei che oin pola au trial ruai chung chuan kham ko lama chuan a thlok nge po ka shelo a liam thlata ni lasinula chu kalam panin ron pheile a mel chu pa ngai le to ha mel tak chuan a tholap lapa kabula ron thut rual chuan kalome kalo tiringota ani chuan nui sak hian ka ui ti ri kha ka hrenga lom ati tarewa chuta tang chuan chu la sinula chu ka u lo ni ta a chu tiang hlir chuan ka khota bok la sinula pani te nen chuan hun tam ber kan manga ram sarwal tam tak zinga te thing mun nuam tak le kham khokrok tak taka te kan oma achang chuan in lam ka ngai na te pore ve hial thin ano pangjok ming chu thaku ngi ni a ka u ngai lem lo an tiang chu ka ti ve thei hret thil ti theina po ka nei ve tan to hiala an hne na chuan kum thum ve lai chu ko min ka ring ka taksa po nula to in an ma ni chu ka tiat ve ruai to a tuya ka lim thla ka mu bak ka mel put da ne ro ka hre chiang lo ka u te chuan I mel thalu tuk ti in min hril thina ka lom ve thin hle an ma ni ang chin puan trial deuh adum lam rong chu khup chung chen ka jaka ka bi ve a ka sampo sei to viau ka u te ti thin angin thingra pakhat nal pil pel hian kan su thina kan sam chu tle siau reng mai ani ni khat chu kan pathum chuan ngo cha tak noya lungpuya chuan kan thua thil mu tur che kan nei an ti chu kan nga ka kan ti mal mala an pa chu la si holal berni lo ma se thu nei ve tok takani a patha takani thule rem changa ama chanchin po chu zep lo hril lo lon tum thu te chun soi siama chutia kan nui ho har lai chuan kan omna tanga hlawak lo ti hriat taka chuan silai puak ri ta thanga chu vele ka u te chunin ena chu le ti nan nui ta tha a anom dan chu angai na hrelo zetin ka en ha ka u chuan ka dara ron vuanin ta khuan mihring lo kal dona thakung hian mania mutto a I mihring puyani wangin mutir che kan du ni ati a ka phur tar yau maya chulung pui chunga chuan mihring lo lang tur chu kan lo ngak taran maya ka hel hol deuh hial ni in ka hria rei ka ti em dana kongdanga hota niang kan ti rum lai chuan kan thlang loka chuan mi pakhat hi ron chhota a sakhi tuai thazet hi ron punal nal bok mi pani a pate jok chu ni lo mel ka u chuan thakung en chung chuan khu mi isakhi tok tar chu ati a ani chu nui chungin lo bungat ngata a chol na tur thleng chuan thakung chuan lo soi zela a soina huna chuan a thu chol tangei bok kanom na tang chuan hlam ni vel chawani ngoi ring kan thlira a mel en chuan ala upat mel lo hle a amit meng pa tak le hoi sen mel zette a sanghet mel tlet hlot tak te le arwang amin phut tok tak te chu ngun takin kalo en ringa tlangwal mel thatak zonga ni ngei mai chutia kan ngoi reng lai chuan ka u chuan a o han thian khara chu tlangwal chu ron hoi chuak deuh na a ria om poina lang lo a voi ni nan ka u chuan ring deuh zokin a o chu han thian le a
kan tlangwala chuan kan omna lam chu ron hoi ta ma se min hmulo ni mel aron thlek dewa ma se a om ngai chuan a om le maya thakungi chu pasal thahoi sen tak zong ani chiange karing sual lo ti na phun ser sera anui ri ngal ker kera chung thom te po chu a hrengein karinga ma se hlau mela pu hau lo chu pa chu thowa a pon ven chu siam tha a sakhi toy rol ve tak chu pule no la malam pan chuan zuan jang takina kal le ta thau thawa khua chu tlai viu to a kan pathum chuan luilam panin kang kala kalpa chuan sanga te chu olsam takin kan mana kanom na pu kan thlen chuan chung sanga te chu kan chhum ta bera kangoi choi talutuk chu ka u te chuan min biak lim phe tan tum ti ka ria ma se mei al en chuan ka lo thungoi le veng thin chutia ka ngoi reng lai chuan ka u thakung hian kha pa kha ngai zong chiang mai tero sa po hriat mi loina pe nia ka ti chuak chun nui dun hok hoka ka u chuan atlon tlai le mel kha tha em la takani kha alo ti ve boka kan sanga chum min chu kan ei chap chapa thakungi chuan darpui kanan fiam thu hluaya ani kha zola kan tia in kholama por hoi thei mai thei che sin ati ta daya zol ti tong kam chuan engemoti takin min khoya nula pa ngai ve tak tur chu la si ho ang mai in ka khosa to ni ti te ka ngai tua thar le a an bula chuan ka hlim viau thosi chu ta ka u chuan e taka ka paten zanin arong kalpui ro unti takha darpui chanchin pon revek toa an mudunia aron ti hluaya kan thil eina kan seng hoi zo chuan kan kalta a ruam le ngo zau tak tak te chu reilo te a kan pel zunga ma se kan ha ngai reng lo nia atopa chuan ngodur khup bula mual pong dewa chuan khuang tak chu kan mu thei ta a chu lasi ho khua chu ni anin chu kan thlenga kongka ran po om chuang lo lunglian pui uluk taka ker hi angka ti bera thutna le engkim chu om ve thlapa ka voi khat kalna ni boka ka hoina sakhop mai mi pa oina darpui ati na lam chu ka hoi wata pa berni om tak chu thuthleng mak taka chu na lo thua avun rong chu war de pupa a mele ro anel om le yu te chuan an enkol tha chem ati dam dupa ke chuan thate reng mai nuam ka til tuk ti in ka lo chang ve a kanin biak lai chuan eng motia lo boi rek mei chia chu ron hoya anui vera a melan dana annu ni karing an bula om chu nuam hle a ma se midang in ka om ve ni ti chun hriat an hlau hle thakung pon chuak chu aron aw lu chel chu la min ti phok lek zo ta vek chuta kapa va en ro kan rama kang na sal tuk aron ti tamaya kan rama ti chu an chung koram ni lovin la si ho ramani kan vai chuan kan chuaka ngo cha tak zau em mai chu lo kang dur mai lo ni a ka u chuan rang takin in chunga min kai lu ta midang nan hung che kan chung kwa min do phang ati sa an ron lu len hu chuan pa ber chuan thin rim takin run lian a ho te thil ti ni ngei mai kan lain do ngei do na ni hi ati nguta keima wang chu ni bera ka hriata wangin ka in thla rung hle nu ber chuan kan ran tam tak po kang hlumom si a ati nual raya ka u le pa te chu tong mak tak takin an in bia a kan pathum chuan chu khua chu kan chua san le tari ni thingkung zar nuam taka chuan kan thu fara thlade tir le abula arsi de sep chu ka thlira kungi chuan i hring mi pui chu ngai ngal der ani mo ti in min fiama ke chu ka nui saka mi hring ani wang khan ka ngai na ngal ringot ti chu ka ria ka ngoi wang nu chuan nangma ni angin ka zol ve thei do nim ni ka ti tangota an nui kera tuna chuan i thei to lom an ti a kungi chuan nakti pa a thian dang pani te nen kan piango a son anon riak lut nge do na nia ati lai chuan ka lo phur ve ngota ma se thil ria chuak ka nei ka botir khan ka pakunga te po khan min mu thei lo ni si a kha tlangwal po khan min mu thei ka ring ta lo chu thu ka soi chuat chuan an mel chu ngui rai tamai chu ta ka u chuan karam hoi nu khan doi che ni ama kan thatte ni ngot lo chuan kan ti thei lo
atin niam raya kamang ang khop mai kan pia deuh fe mun zol rem lai dewa chuan min hruaya ara le lam hla taka eng de chia chumin ko muin run lian a khuani thumin hrila ka u te chuan an tran tlan chuan min man turam hoi chu kan tha thei mai an rin thui min thlamuna naktuk zana kan kalangai don ani ka u chuan ati zoi sapa an chak bik lo hle ni tin mel tang chuan ka hria a nuam ka ti lo viau na a mihring po ni si lo chu ti takamin mangai chumak ka ti hle bok atuk zana kan ti tur ma ba ko tak sai zui chung chuan kan om na pu ka chuan kan mu tal lo mani zinga tang chuan kan in buat saya kan in buat sai tila keima min buat saya ni bera suimak tak tak te chumin bun tira eng momin hnoi boka chu ram hoi hovin min ti na tur la kamin veng tu ni nan soi karil ru chu mundang daya om tlata khatlang wal wang vek khani ka hriat lo lain ka lo ngai tu le vung thin chuna chuan phul mun nuam taka ram satam takte nen kan oma kan ma bak chu hre to lo ni om takin kan nui le har to chu tia lim taka kan om lai chuan kan ram sa te chu an hoi hruawa an hnar te chun len vuta kan lampan chuan an tlan hama thil dik lo omani ringin keini po kan phok ngal hra kan hnung lam chu kan hoya thingbuk lo che luai chu ka hmu a ka u te chu ka ko hmu wat boka enge niang tin kan en thapa chu ta thakungi chuan na dar chu domin ana anti wanga chu vele ka u mela chuan thinrim na ron lang nga la kan sira lunglian tok tak chu mela chu lung chu kang ta vu maya boruwa ka tang chuan na lutukin thingbuk lama chuan a invom phei tamaya lungchu ke chuai rual chuan thingbuka tang chuan boruak lom dum ni om tak hi thlok chuak fuwa a boruaka chuan aw roi boka awri re chuan kungi dar chu kan en saka kutzung tang pani nu hi langkal maya nala ti hle bok ka u chuan thinrim min thau sabar bar chung chuan kungi dar chu khoya amai mi ching wang boka a thla le chuan a re ta mia mai ni chu niam rui to a run lian a khuwa pana kaltan mai chu thain kan hria a chet kan lak ma a en thli thlai phot kan tumani mual lian pui te chu kan zuan khum dora ka u chuan min phui pa reng boka ke chu ka zam lek ka ma se ka tilang lem lo reilo te a kan vat thlenga boruwa ka tang chuan kan en ni mai ka hria munzol rem deuh laia chuan no pang chun lo in fiam ve a an mela chu chelhom me mai le ngal an mit te chu pong deuh pura an kare te chu patling kutum lenga zawani hloma an ke te chu an taksa phulo wina liana an du hoi zong in an ti hera an tukhum lampan te chu nang kalang zeta no panglom om lo takan ni kan ram huai om na chu ai pik ngiang maya nim pik tak kara leiver ni mai ka hria khuwa thim fel nu po chuan kan langak dewa thlaporon lang le pheu to boka ka u chuan kala hun ti zai zirin min hrila abana chuan molte tiat lek zum deuh chu thiat far bok churam hoi nu lu chil tur chuan gangkal ta thama chu mun thim le rim che zeta chuan kan lu thuk zela ran nung mak le lian pui te chu kan su thlok fuwa maya a chung la chu koi deuh nuai bok mol zum deuh mai thil ti thei chu kan keng thewa chutia tu ma in belwa kan kalai chuan thil eng munem nuak hian mi ron suwa eng tin chi ange kut mi thlak ka hrelo ka banding lam chu na zoka karak thota min su tu chu mu zui tur om lo na a kan zong rei lo chutiang hlir chu non thlok ta sup maya an lim na chu thang huam maya min to na lai piang chu na zoka ma se kan lo in veng ve zel boka chutia kan tal buai lai chuan ai thuk lama tang chuan nui ri tri bai om zet chu ron ri uara chu vele min ti boi tu te chu an re ta diak mai ka u chuan kalam ron hoin kalwatang ati thata chu nui ri lo chhuana lampan chuan kan pheita koi khat chu lo la om ta fowa chulai koi kan pel don che pa chuan ka u chu banglama chuan a hlom pheita top maya ke chuan mang ang takin ka pan phei nga la kungi ero thinrim sarak tuar chungin malam panin akala ka u po churon thole watin
kungi chu kan zui ve ta nga la thui lo te kan kal le chuan kan thil mu wang chuan kan ding chot ram huai mel chezet le lian pui mai chuan kungi chu lo re kang vu mai ni chu ka u chuan awa zuan nga la ke chu ka ham hai zowa ka ding khong reng mai kungi ron thau mek chuan dar pui kal son ro a ti rual chuan ram huai nu chu ron let phei topa ka lo che son man shet chu ta ron thau le ta chu thin rim takin a rum ngut nguta ka u chu pan chhur chhura kungi nen chuan kan lo in ring ve nga la ma se har sa takani an bul vela chuan thli chak tak mai chu vir vut vuta na thel le le te chu leng chum chum chung thlikara chuan in ro sa thom ni om tak chu ritel mur mur boka mena har hle na a kan lo in dang sham shama ka u le ram hoi nu po chu kan hmul hei thei talova anin vai fuwa fuwa le boruak kan kang lop lop chu thlivir kara chuan kan hmu vuai vuaya orol ne na rei fen in be nu chuan ram hoi nu chu orol rap thlak zeta aw roi roi chung chuan a ron thlok pheya abana thil burvo tang chuan ka u chuan a thil ken khana vitti ka hria chak takin a thlok chuaka thlivir chuan a zui ve boka keini po chuan kan chuak wata ma se kan hmu zo ta lo chuta le thlachan ve eng ruai chu voile khata chhumdum cha pui pui chuan a ron hlia khup khupa thli chu na me lovina ron thoa thingkung te chu an tludoni muti turin an on duai duaya ruamal lian fe fe ron tlak tak phuar phuara chuan kan hmun lampaning ang kir ve ta ni mei kan chema kan kil thaya ka u chuan ka liam na lo ema kan ram huai chu thi kher lowang ma se rong kir le nge nge yang ati chuai ra ya ngui nge kan omlai chuan kungi chuan kan mang hil don alom nak tu kha kan tlangwa la te kha an ron rialu don tak kha a ron ti hluaya ke chuan a ming poila soi ho lo ania ka lo ti ve wata kungi chuan nui har har chung hian ani take a ming chu than puya nia atia kan boruak po chu zang le ta deu ma se min mu thei lo tur chuan karil ru kap dewa ka u chuan karil ru hrian ni om takin dar pui I o tala shedona I lo betalang chu mole hun rei nga ngai to lowang ti in min tong thlamona karil ru po hlim ve veng veng dik tak chuan a mel mu shim shim po cha komalom khua chu thiang nuam le to hle a chuna chuan mun sang sanga kan kala pangpar moi tak tak te thliakin luya te chuan kan cheng boka kanin bual zo lungpui chunga kan thut lai chuan kungi chuan anon thleng fel to atia kanin en kuala kan nui tet tet hloma kan kuta chuan in kain kan thlok ta del dela kungin ta hiano ati na muna chuan kan dinga kan sira thing noilama chuan a pheya minon hui zaw kan phei ve nga la thlanglam kan hoi thla chu mun zol rem deuh laia chuan than puile a thian dang pani te chuan bu kan lo samme ka an phur mel sau sau hle a than pui ero chu tong tam mel lem lo khop maya a mele ro ngai na tom hle thung chuta ka u chuan anom mun khorna ber kher chu run liana ram ri nai hle mai boinan tok mai theiani ati sapa zan lama chuan kan ven dewan ngai tur thu soi boka kalo lom ru hle ti chuan anom na lai kan hre to boka rodang rel tur chuan kan trin san tari ni ka u chuan ar ka tale ti a vashit nu thau tak mai pakhat chu mea kan hema chuti lai chuan ka u chuan theira ni om tak hruia thil tlang hi ka bana chuan min bun tira ka luwa kut pani ngatin eng mo soina phun bel bel bok mak tak main mai mi ching reng chung chuan ram noi mun sang sang chu ka muzut chuta atopa chuan than pui lui korzo mek chu ka muta a kanui ver ver ka mengta a ka ule kungi chun lo nui tha tikha na omna chini hre thei zel to ang anti a ka phurin ka hlim ngei mai kan sahem min kan eizo chuan kungi chuan keini nan buk kan lo venga nga nang than pui omna khan vakal ro ti in ka u chu mel nga la ani chu lo bungata rei po rial lo chuan ka vakal ve ta a than pui chak ai ron khor chho mek chu ka mu a aron kalna turlung pui chunga chuan ka thu a
lam khat velin kan in hnai ti chuan ka o chu ka thian khara a dingi la a hoi kuala tuma mulo wang chuan phok lek ei lovin chakai chu khor chhun zom le miela min ngai sak zui lo em wang chuan than pui chiang fek fok chuan ka ti taringota chu vele ka o chuan lam chu ron hoin tunge aron tia ka mel chui mu thei lowang helai ram hnuai cheng hi kania ti in ka changa engei du a ti bung le ngata ipui na kamamo a ka ti lai chuan oi lo mel takin a nui deuh suka malam pan chuan a chhota nal maya he pa mi zia mai chu angeng hle mai aminga ka o le point min chang ho lova ka thin chu rim deuh tlata a hnunga chuan ka zui zela ti lau tumin lungte chuan ka vom boka shelo ang makin om thei nia an buk thleng chuan ka zuia an buk chaka ka ute chu ka han mu thuaya an lo nui vara than pui thian te zinga upa ber ni om mel pu chuan e ilo homo zanria pok an pe ni mai e kha chakai waman hnem om ve a lian thangyang le ngal alo ti soka than pui chuan nia kal ngai lo nanga ngania atam phian mai ti in mei bula lo thu ama ai le no pan mel ma chu ena kha liana ilunga leng dere lo iwa thungi ve a ti zom zata pakhat jok chuan a kha arammi nan lo nui nge ni nui tha chung chuan ati a than puya po chu nui maya kanin biak dan soimi lo chu makkati ka ute omna lam chu ka pan chowa min mu chuan an lo nui na sak khopa an upa ber chu munani thute atui choilaya an jinga no pang berlianan an nui ri hriata wanga lo thute chun soya an nui maya kan tlangwala te po in zanrian ei zowa buk pona me an chem chun kil traya keini po a chakle dewa chunin sonin an muthun chu kan ngak ta a an chautlang boka reilote a chuan an mutam maya kei chuan tlaya kanin biak dan le than puya mi zengeng lu tukin ka thina ti rim lek thu te chu ka ute hne na chuan ka soimal mala kungi chuan chu kan pasal tha chu anulami wak don lo ni mo alo ti fiam le thuaya ka u chuan naktu ka kan halmal lian ber so kan pedon nia anon kal chan tak chu ngal phusen ania masen kap theingu tangemo ti na nui saka zan po rei le ta viawa kei chu tui takin ka lo mu hi la kungi chuan miron soi harin buklam chumin ko mu a than puye te buk chu lo chel loi luaya a chunga tang chuan patling in thau sa thoma ron chuak bok buk chu kan zuk naya ka u chuan buk chunga thua soi vak tu chu enin run liana khotlang wal har zet khani khu a hun to pani nge yang a tiram makka a thlok zui ngal fu a kungi chuan a zui ngal boka ke ro chuan buk chunglam ka pan thung than puya chuan a silai chu me puwa mai thei turin a lo bot sai mola liana hlawe ro chu a in thup hlei thei lo nu na chuan liante rammin ni chu lau reng su min tina mo viawania a ti chura a tongkam dam dup chu thlamon pui thamani liana hi tleirol tak karam po la chuak wak lo ania a doi deuh po chu dem om lo ka u te le churam huai ngal zet chunin sual ti hriat takin boruak ha chuan a ri chora patling thin rim room ri le mei che tre that te chu an ni tan chuan hlo om tur tak po ni bukla chu nging le loi thin than puya chu silai nen chuan a chuaka tungei ni mu thei ni ngai chuan ronin lante keima kholian pasal tha sang hleya fa pa sang than puya ka ni ngai e ati ta cheu maya nuna po chuan a cheng pui chu lo vilik ziai bok chu ti lai tak chuan boruak a chuan mei che au thot le patling na tur au trial roi thom chu ron om phuta au roi ri chu ral zela boruak chu re ta duk mai than puya chuan mei chu tu eng hlua aram hoi ho mai chu ka thluk top ka tu masin le ati bala chu ti lai chuan ka u chu mei enga chuan rong kal phei ta zana kungi eroin lan lo kan tlangwala te chuan makti mel zet chuan an lo thlireng chu ta ka u chu an thing tu turan ti thing tum lian ve dewa chuan a thu a anui sanga kan tlangwala te ro chuan
mitlalek lovin an la en reng thung a mel thatna pia lama a pon khu chin a mal le chonal tak lo lang te a sam sei niang le a mel thatna tura a biang sum khwar kal thin te chu mi patan chon en nin har tak tur ani makin vati mel ve ka uina ti ta ka chuan anom dan chu pa ngai ve ta chawa muna chuan tungei ni a khatia min ti buai chiama engei du ati ve ta a ka u chu nui se ya ka ming chu par moi ni a ti boi tu cheu kha ka ni lo kan veng reng jok cheu lom ati a ka u ming chu ka voi khat hriat na ni anni chuan makan ti mel tel tela chuta than pui chuan tlai mi khai ni mo ati muta a thian te chuan mak ti le zual mel puin than pui chun en ha mai ka u chuan nilove ama khachui la hre thuayang inbu komna hi solai tlang ram hoi ho ne na kanin ri na ni a naktu ka pia muala son in sonang cheu boina na sajok in to lo nan mule ro u in chau si a khopo wa trep to nia engma thleng to lowang ati a soi zo rual chuan biak zui man lovin aral tariai ria ya ka u mel that zia nu na te thian dun nan soi te chu kan hre pharenga than pui ero chu angoi renga engamongai to ding tak nei mela pu a thian ten mut zain rel ta ka chuan ani po chu mu vele ta ni jing khwa chu thiang in a moi hle maya ke ni u nau chu ka u te na kanom le dai to pa ber chuan ram huai ta na lo om ber le an thi puina tur nia soi molte ni om tak tak zum tak le amor sen wa chumin peloma churam hoi nu chu kan tha theinge yarin thu soi boka thil tul kan ti zo chon kan chuak ka mit khap kar le ka thingkung nuam taka chon kan thu le far to kungi chuan than puya hi pasal thadik tak waisen tak mai ani a min pui theinge yang ati sapa ka u polo bu ve ngat ngata ma se kei chuan ka hlau pui ani karil ru hria in ka u chuan dar pui lau thong du su ke ni a in hring mi chun tina theilo zo kania pasal tha hoi sen phei chun hlau lutuk aron ti a ke chuan chang lem lovin ka mit ka ching wang wanga than pui te buk san boi nak nak lai chu ka mu a anom na chun suan nge ye ka ti chuak sapa tuk thon ei khama a sang thewa chung ram dai daran tum thu le than pui kal tum na te po ka shevet luya kalin kan chenga ka u chuan sanga te chu kuta huin nu na man turin thanglama lengru ati thina kan nui dar dara fere san lai vel chuan ke ni po chu kan kal dar ve ta hloma than pui lo kal na tur lama chuan kalin thingkunga chuan ka thu wang to tuibur muam da om vela chuan aron ri phei su chuta than pui ngei mai chu ron langta a melin ring tok tak le narngul nal tak te chu ka lo thlir deuh dewa ka thut na thingkung hnoya chuan a thu chol tange ya a tak sapian moi tok tak le ami zenget chur te chu a thlamon pui om hlia hling ka hria a ani ngei chu mi hring zinga min roi hole tura ka du thu sam mi pa chu ni than pui chevel chu ka en renga ka chai chak tlatawang chuan thingra chuan ka voma ron hoi choma se min hu thei si lo a to pa chuan aning ta dew niang kal tumin a ding ta uaya chu vele than pui lakal su ka ti chuak ta a ding de ta angoi renga biak che ka du ni min ngai thla ram ro kan ti non le a tungei ni fawa kalaka hian ngei du a tiram maka ke chuan a ma ai zoi deuh chuan than pui ram huai ka ni lo sin i mi hring pui ka ni hi chu wang chuan i pui na ka momo ni ka ti ta a thutna chuan a thu le a ka thu soi chu oi lo om fa thanin chu mithi to tharawi ni ti na em ni a ti le a karil ru chu nual deuh roya ma se engkim ka hril fia chu ngai ani khonga in ka thu soi hingun takin lo ngai thlak sak ro o ka ti chuan alu lo bunga ta ka bo dan le ka bo nuwa ka om dan te la si ho min enkol dan le mi hring in min mu ve theilo na chan te chu a bula tang ka hril fai ta ke lani than pui chuan ngoi rengin malama thli renga a tong to don loi mo ka ti nu chuan mana zo sang khuwa mei cheno pangbo
dar pui chu ka rialom kan khoin hlat lut tuk lova kan kho tlangwal te po jong tur chuan an chuak ve a kei chu mi pano pang thang kam rual chau kalani ama chui ni tak zetamo ati ve ta a ozoi le fia tak a ham haya wanga loi le ra thin chu pa ka lo ti man mo oni e tuna chuan hei ka chen na hmun ani a ma se kanu le pa te ka mu le ka du ni ti in ka in suit faya mei chelung chia chuan pasal thathin lung po ne niang chu than pui chuan dar pui engtin nge ka puyang che aron ti chuak ta a chu tong kam chuan ka thlawan ti muang em ti chuan min doi turam huai omna le ama kan tha ngai thu chu ka hrila abungat ngata thilzum ka ken chu bula chuan ka thlak thla a chara ak thata chung thil zong zong chu tu ma hril lo turin ka ti a khuat lai to wangin buk lampan to turin ka hril boka buka thlen ma dewa chuan ngal mal lian zet chu ka khal chhuwa saka arem boka a chaldara tak chuan a kap ta sia a silai ri hria in a thian te po reivak lo anon thlenga lim takin sangal lian tha zet chu buk laman pan pui ta ni ka ute chanchin ka hril chuan an hlim ve le a an sa chan lai te chu kan thli renga an hne so kher mai than puya an thlang dewa tui choi tura kalve le chuan ka u chu chuk ta wata abula kalin thil ti dan tur vel chu hrila zanina I thian te mut re nuwa lui hi a chho zong in ron zo la kan lo ngak rengang che ati anin rem nu chuan a ron chho san le ta sa ten re fela chonei kham nu po chuan meibula chuan thui nan la ti renga a to pa than pue chuan in wak chaw si a vamu to u me hi kan chom thalenga karon mu ve ngal don nia ati ta nu na chuan nia mole akap tuini boka ron chom takte khai ti in anui hu khuka buk chunga chuan an lu san ta an chaw boka niang reilo te a chuan an mu hil zui ngal maya an mung heta mo tia chuan than puya chuan thom dim takin asilai le ipte chu la lui chu ron zo chhota kan lo thli renga zuan jang taka lunga perkai thau te chu mu no matling zel mai kungi chu mi rong hok pa hian imit kha tlange o atia kan nui ho dar dara than puya ron thlen chho chuan ka u te chuan an lo nui varvara ka u chuan than pui ilo kala kan lom hle mai dar pui ta na in pek na hi kan lom tak zetani hei hi kanau thakungi ni hi ti pain kungi chu mel zewa than pui chuan kan kal mai donim ni alo ti dai thunga ami zia hi chu mak thina nia ka u chu nui haka ni ma se ke kal chuan a hlalu tuka kan rolin kal don nia imit kha ching ro le ati she mel takin a ching ve maya ka u chuan abana chelin boruwa ka chuan chak takin kan thlo puita kan thleng rang khop mai ka u in ming ro le ati ruala than puiron meng siar chu awan mel tha em kan thleng derem ni tin ham hai mel takin ka u chu mela ka u chuan solai deuh so an tamna hmunani so tina ko mua thom dim takin chulam chu kan pan phei ta thama kan nai viau to ti chuan zalu tu kanui khek ri chu kan reta kan ding deta than pui chu ka va mela lau mela pumi alo ka u chuan an va thlek ngai dewa milon huya kan pan ngai ta churam hoi mel chenu chuan abul vela thingkunga sawale nung cha dang riak te chu lo soi sai na lo nui so vele lo ni ruak vekina om tila anu te le za mo te chu mu tur om haulo asam chu par deuh sunga aha bal zet lang vek chuna khisunga ading kak teu bok than pui chuan silai chuan tin ran maya ka u chuan kanom na tang chuan a thil zum ken chuan awa khota a mai chu thoi fuwa chu vele thinrim thoku kuk chung chuan kan lam chu ron pan phei ta cheu maya aron thleng tep tia chuan than pui chuan a kap ta thuai maya ading chuta a oma tanga thisen ni om tak ron luang chuak chu khoin a en vela chuta akal pokal to lovin thinrim o treng em nen chuan ron thlok phei ta fuwa maya than pui silai muthun le mek chu a vai thuaya abula kungi nen chuan an let topa
kei chu min ei zo vek tum ni om takin min ron pan ta chu vele ka u chuan ron zuanin an pahnih chuan boruaka chuan an in pom chil le ta thanpui chu chempui ne non tlan pheina han vai don thina an kang sang angreng si a engti han ti pha ka ni si lo kungi chu zuang zoka ka zui wata ram huainu chuan ka u chu lo rek meka abana chuan thil zum chuan ka chunta a au tuara ka u chu thla in le ya chuan a thlan noka ram huainu thinrim le na ti chu boruaka chuan a tal chiama kungi nen po chuan min vai thla le noka chutia ron hiam thlalai tak chu thanpui chuan a chempui riam tak chuan a kaiza tak mai chuan a lo sat mok maya abung lo deuh na a in thlep nu pa a the rong rong bok ka u thu sop noi chu I tha em kan ti liam liama ka tha e kungi mei khai kengem a ti zom zata kungi chuan o kenge a lo ti ve wata churam huai chu a thi tak tak na tur chuan me ha langai ni aram huai nu na tur chu ala sarak ruai ruai renga thanpui chuan silai chuan ang kap le ola a tre thom chu re tamak chu vele ka u chuan kungi mei kha a ti tuara kungi chuan a kut pha chuan mei chu ti trek chek cheka al ta hlep hlep mai ma se al rei lo ram huai nu chuan a om hmun atang chuan mei chu ron chem mita a ron nui ke ta hau mai kaiza in thlep nuang chung chuan rong kal phei chut chuta thanpui chu kok vu bok thanpui thin chuan a tur lo aniang chu a silai chu da loka chempui nen chuan a pan phei tam maya tun tum chu ral lu ni lovin ram huai lu o niang ti chung chuan a bo ngal ruaka ma se lo chakna samai thanpui dara chuan lo manin a pai thal top maya ma se tlangwala chu bei dong du lo aron thole a avapom betta chot maya keini lo che donila thanpui chu ti nat kan hlau si a lau thong taka kan lo en reng lai chuan a ri mora ram hoi nu lu chu leya chuan a lum thlata tol mai angonga thisen chik tur tur chung chuan alu zong chuan lei chu dap du du a alu bungla chu la nui hau bok ma se thanpui chuan a taksa chu manin ka thil zum pe kha na rem lai lai a vitamiel miel maya ka u chuan ava pui ve wat boka a taksa tal na sal tuk chu chel har sa thamani kungi nen chuan mei chu ti al tumin kan beya thli thota wang chuan ka kutin ka lo hlia ka u chuan man mo turin min lo ti reng bok a to pa chuan kan ti al ta ram hoi nu lu chu lavina aw ruai ruaya kungi chuan kalson ru a ti rual chuan ka u te chu in sa sengin ram hoi nu chu kang zui ta hlua hlua mei wa pa changta kei chu lo ma wang ka trap pura ma se ka mit tui kar tang chuan thanpuya mit thi ang maya le zai reng chu ka va muta thanpuya chu kan boi pui ngal wata ni kho shelo chuan a let renga ka van lau thong te rengem a taksa chu kan en kual vela a dara ram hoi nu kutlhak na chu lian feina lo dukruya a duk chu mu theina zau zel bok ka u chuan mang ang lo turin min hrila ram hoi nu wap chu wala a aduk lai vela chuan hnoi kualin thil engeng mo cham sep sep renga reilo te a chuan a hliam dang te nen chuan a dam ta vek maya thanpui ron har tur che trial trial chu ka u chuan a maya chuan a han tuai thla thuaka amu hi le ta siai siaya thanpui chu an buka chuan tha takin kan va mutira a thian te po chu har mi lovin an lo la mutui hle a kan kal san le tari a atuka chuan ka hlimdan chu namai lo takani ka u te ro chuan ka kalsan hnai to an hriata wangin min ngai tur thun soi sep sep renga kungi chu mai mi ching chung chuan anui hak haka thanpui chu ni zan thil chuan aril ru ti boi ve hle niang angoi chut chuta a thian te na dam lo mon ti hial nia aron ti chuaka voin chu thanpui chu ka mu nge angai ni sapelin angkal sang le vek don boka ka phur to khop mai ni atlang sanga kan tlangwala te po silai puin phur takin angkal dar ta hloma luya kanin bual zo chuan lui ka manau ban par var moi tak mai chu kungi chuan ka bek sama chuan ron thiata
puan var thiang hlim zet mai min pek chu kamal chan ve thleng ka zaka ka bia moi ka in ti ve ngang mai ka uten min kalsan nu chuan thanpui omna lampan chuan ka khala aron kalna tur chak hreta thingluanga chuan ka lo thua ka thu fel chi ti chuan silai puak ri ka hrenga la ka nui ver ver ka taksa te chu ka ena mihring dik tak khani le toin ka in hria ka vun mam nal tak te chu la si ho bula chuan kho sata loila ka nei phak po ka ring lo hial ani rei ve tok tak ka lo nga nu chuan thanpui thom chu ka hreta a sajuk pachal ki hreu bum mai chu eng tin tin emo rong kalpuya ka lo en renga arita ti mel ve deu wang chuan ka nui za chu ka nui rita har hara chu sajuk chu alian bok em la taka kanui ri hriat vele ka omna lam chu ron hoya min en vung vunga kalo puyang che ti in ka pan wata min la en reng thova atong chuang lo sajuk chu ol samzetin ka omna lam hunrem la ya chuan ka da chowa thanpuye chu muang chang kalam panin rong kala idam sam lo emni kan tingota ani chuan dar pui ni tiro ati dai thunga oni e hei min mu thei to lom kata nai thil ti wang hian kalom tak zet ani ka ti sepa a thoha ka ni zan thil thleng kha kamu manga ni lo mo a ti le khawa amu manga ni lo thu le liama tura wanga an bu ka kan da dan te chu ka hril fia a thoven ve mel huai chuan ka hria ma se mi zia chu min mu ma ne na dang lam na vak po ka hrelo mel tha min ti thu po soi te ulo isaka chu lian hle maya ti in kan let kwal vela adul rang ka mu chuan ka pa ui em kha ni ti ka hria a ka nui saka heta ka pa ka ti hi ka u te pa kha ni hei chu ka pa duat em kha ni hi mole ka ti chuak phonga thanpui chuan min ena mihring ni tak tak lo ti ro fia fel takin min ti le ta a makti taka ka en lai chuan la siang chi ni engkima an ti thei ang thleng ni ti theya email po angoi ta daya rechak takin enge ka mail chu kalo ti vara ani chuan kun deuh chungin na sinula ang maya mail thaini sia ati ta sapa kalom zia chu ka mela lang chuak hialin ka ring tilom zia chu ka thiamang tokin gan hril fia le a minrin helna po zia ta deuh chuan ka hria ka mu lo lai chuan min en vung vung thina ka en vele amitala son wat thin azak ti lan na chu a mui noi lama pet thin chu ni a in me mem le ngal I thian te mu ve ka dunia ka ti thut chu ameng nur dewa an hria lo khai du ni lom ni ha ti nguta ke chuan tuna chuan a poi to lo thatak ingan hril vek dona lom ka ti a chu ti ni le hei khua pot lai dona ikalang miang a ti a buk lam chu kan pan ta a nuna chu buk kota chuan a lo buai hle a me chema vasit panga lai mai chu lo ro a abula chuan zong lian thave tak chu lo let ngut boka buk kan thlen don chuan thanpui chuan o han thian khara chu ta nu na ron hoi chu phudeu do ring ka hria amak ti mel chu hrethiamin thanpui chuan unun hei nula ka ron hon ani o ram huai ni lo nia fiam thu deuh chuan ati sok soka nuna mel po pa ngai le ta deve ani takha mole kha isaka chu avamoi hreu hreu ve ati ba deuh nuaya khoilam nula mo nia oki pa ngai deuh jok chuan a han ti le a thanpui chuan nakina ka hril don cheu nia khongai lian te hi alaron ho ve lo mi alo ti thunga nuna chuan a silai ri po ka hriat na rei viau to khamo aron thleng thuayang ati lai mek chuan thlanglama tang chuan arong kuk tara ya reilo te a lian te poron lang thuaya unaw mel hai hun vel ani to lian te an miron hu phut chu muna ai ma khan makati mel zoka a thian te chun nui vur vura lo chiaw aw thuain lo om ka ni lo thu te chun soi ngal luama ani po chuan sakhi tuai lian wak lo ron hon ve a lim kher mai rong kalo bolange ti in varit sa chu ka chuma thanpui thian te chuan min mel le hrek hrek thina wang chuan nuam ka ti chi lo chu ta hmuna chuan thanpui kan nula chu engtia ron throi ho moi ni a kan hre chak na sa to si a han soi to la mole ati ta a thanpui po chuan
nidon take ti in ka chanchin eng kim chu sapua boi mop mop chung chuan a soya keipo chuan ka lo soi pui zau zau bok ka chanchin an hriata makan ti zia chu makpo ka ti hran lo a om reng ani nuna phei chu minzong tu zinga po khan lo tel reng ni in lian te ero chuan a hre phachi lo thung ka sa chum min chung chuan sa chu ka po pui mol mola an ni ai ma chuan ka samsi a makmin ti mel le thin than pui ero chu nui mai maya nuna chuan an ruala ho tura riak min nga ya a phur mel le jok to a ma se ke chuan an ruala ka ho thei karin lo thu ka hrila makan ti mel kher mai than pui ero chu nuaila mai ena angoi reng thung chuta ke chuan kan khuwa khan min lo vakal sak phot ulaka du'a kanu le pa te khan la damem ti te khodang an pem to em ti te ka hrem ha sadu ni tin kanu te chu inwa mu ni point ka chanchin hi wa soi ri lo ula o ka ti a re thiam takin an bu ngau ngawa ka sa chum mina cho chum tur ka siam le mek lai chuan thilrim chezet hi ka hria a ka nar ka len vata ram hoi ri mani ti po ka hrenghal thuai than pui le thian te chu meikil chuan an thu thapa an hnunga boruwa ka tanga ron tum thla mei che cher le mel chezet chun lo mu hau lo chu ram hoi chu then sunga hai ro nei lo liana hnunga chuan dingin mi ron mela kabula thil zum chu lain kawa vom thuta chu vele arap thlak zetin a treta rong ronga a bozui ngal bok chu teri wang chuan tlangwal te chun phudeu zoka ke chu kalo nui var var thung muthuna ni chuan kal santa a ka uta bul ka thlen chuan lim takin min lo bia a kungi chuan engtika ngin kholama chuan ni ho ang ati a ka ngai to na boi tlat heram noi hi ka inang main kalo ngai to a chuti mai han chu san chu ka phur hau lo nia chuta nui chung chuan than pui rem ti hun hun aniang chu ka ti tangota ka ngai to na chu kal ding viau than pui chu kan khomi po ni si lova ka mu thei to don lo ni ten ka hria a ka lung chu leng rui ringot ka u chuan engei ngai to vung vunga biak po shelo khop khopa ati chuan ka nui ar ara naktuk chawanom to don si a i thiana te chu an sadu tak kan pe ka ngai don ani ti paina nui var vara khuwa chu thiang nuam hle a ka puan te chu min thlak saka puan sen moi em mai min bi tira kamal nal tak chu a chan ve thlenga lang bok ka sam koi lek lek chuan ka konga vonianga ka u chuan tikha chuan a boi ve viawang chu ti ina nui hara hara pangpar sen moi tak chu ka sama chuan ka thiat le a than pui chu ka muchak to tak zet nitla tura her ruai roi lai chuan ngalphu sen lian zet chu an sa chan na lama chuan ang khal phei ruau ruawa an chan na tur hi kan hril lok to wangin in nai te te a thang te doin an changa kei chuan than pui chu mu masak phot ka tumani thang te a chuan thom dim takin a hoi val vala a hnuaiah chuan dingin than pui ka han ti a minon en vata nang chu engei ron ti dona a ti le ngut peka lo chuk lok ro ta hian biak cheka du'a ka ti chuan a hoi kual le vua phota ngoi reng chuan ron chuk ve maya thing heng chuan ka thu a ka bula chuan a ding thunga lo thu vela mole ka ti chuan a nui suka ka bula chuan a ron thu a thlaeng tak nuaya kamal langwar hai chu mel zoka khodanga hoile dai azak deuh mel hian ka nui ti zatlat thin i ka hodan tur hi engtin nge niang tuna chuan i thian te nenin la ni ri sia i rong kal leng tero te in bul ka han trana than puya chuan a chem lu chuan lei chu holin a ngoi wanga karon kal leang chumi huna chuan ka hruai hong che ati sapa naktuk mai chun ho hunani to wang chuan ka huphur ru hle a diktak chuan ka vei em to ni bering ka hria ma se amala chuan eng ma soi ngai der si lo zanin bak chu kanin mu thei ri lowang tluang takinin honga iron lan le thuai ka lo be seyang ka ti chuan a ngoi le tarenga min ngai tur thu te soi se ti hle maila ami zia chuan ka be sei sang ran lo ami ze pa tak le nge char chuan min ne mai ni lovin azuna chuan ka wai der to ni main ka hria a
chu ngodur khupa thlaeng ron lut sung hnuaiah chuan min han kuah wang se kan har hauh lo tur ka za theilo na zong som khomin in ho to don si a ka khua har ngotang kan ti le sha ma kamita chiang takaminon enin ron nui saka a reilovang a ti sapa amit mengmol chu moi ser sor takani kan hun nei chu zowa than puya chuan thutam soilo ma se a omdana chuan min thlalhel ve ni ti ro ka hailo la deuh hleka tang chuan an silai pok ridar chu kan ngai thla a an sa chan lai vel chu kan thlir renga an him dar hle mai a tuk zinga ho tuman ni wangin an in siam pe veka an mutleng chuan kan thlir renga kan u nau thuma kan ti bar lai chuan kung chu ding hluaya thil dik lo om buk lampan watang a ti tamaya lau thong takin kan che wata buk kot kan thlen chuan buk che luai chu kan hmu a kan valu chu than pui le lian chuan hnu na chun lo bo beta alo tal na samai kan lu ve le chuan a re makka an ni pani po chuan miron enna a mel takin an thohal hal bok engti ziange ni a kan ti chuan than pui chuan a kan muta kha ati ti renga angoi tadai kha amu hilta ka ngaya ma se lian te hi ron rak ta chiam maya kan en chu muna hian lo rek bedroom maya ameng pol hru mai boxi a akut lak son ka tum chu keimi ron beile nga la patling pani point kan he lo lam deuh chu ni inon thlenga a re ve chi ani hi a ti tamaya nu na chuka zuk mel zoka min lo mel kowa anui vun boka ka u ka ti chia chu buk chung chu han ton tret ngal hoka a chuak tur chu ke a chon ka pot man ra ma alulam chu buk chung lama chuan lorin a au ruwa maya lian te phei chuna hlo mel le a ketin te chu sei koi vuna har sa takin kan pot luta a tong thum chur renga a thian te chu ho turina ti seka keini po chu min vo reng boka ma se kan hlau lem lo chuta ka u chuan a kele ban kha chel bet ro u khulai bung hoi khona lu chilani hi man bet thlat ro u a ti tuara tan puya chuan alu chung het takina kwa beta churam hoi chu hau cher mai boka amit menga chuan launa ain thinrim na langani liante po chuan hlau chung na ban chu chelveran boka nu na chu tal chhuat thei tak lova chuan a phun bulbula a mel te chu mak takina siam chia a chilmi chha kwal phur reng bok ka u chuan chemte zum zet mai ron la a ke zung pui mor chu vit thi seka nu na chu mangan mel takina aw ruaya chuta ka u chuan alu chu han chel le a nu na chuan amit sen ruma melin chilbok chu lo chak thota ma se ka u chuan a maya chuan domin mai mi ching na phun sepa nu na ka chuan a ham ta a tal ot ma se kan chel ne ema min ne lo aham wang nu chuan a ke zung pui a vi po tang chuan thil khudum hi ron chuak riaya nu na chu zal tel boka chu thil khu chuan thlang lama pan zela au tharua bok reilo te a nu na po chu ron hara thilom zia chu shelo viau na a akim chang chuan kan hril du lo reivak lo kan in kom nu chuan thlamwang takamu turing kan hrila kan trin san le ta a thingkung sang taka chuan thuin thanpui te ho tur kal nak chu ka thlir renga thanpui chu hoi kwal le zak thina min mu be se ni ti ka hria ma se ka inlan du to lo lungleng le uiru tak chungin ang kaliam thleng chu ka thlir renga thanpui chu engtika tak katan ron let le ang mo huna hera ni liama thanpui te ho tanga chiar po in ni tam fe chu liam le ta tlang sang takalung pui chunga chuan muin van chu ka thlira angai to na chu kal thui hle a thanpui chuan min phat san ta em ni ang mihring tak ka ni ring chi lo em ni ti te chu ka inzot newa ma se mitmeng le che zia khan ma ni thu tiam su ta midang phat san chi zia ka mutel si lo ka u te thoma wang chuan ka in thing hara an theira minong ken chu ka ei niap pa ka u chuan ka ril ru hre thiam takin darpui thanpui chu ron let le nge in ka ring mi padik takani a phat san ho lowang che
are rei ta deuh mai po a engemaw boina te pawh nei ani mahna ati sapa kei chu ka nui mai a kungi pawh chuan keipon ka zong na samai ramdanga pawh ka hmungai ho lo alo ti ve bawk a ka u chuan ka dara min ko a takadar pui kan khua hi son an rel deva run lian a hote hi kan ram ria ron lun chi ne ma wang le an suale ma wang hian ani bera naktuk chu khomi zong zong in mu kho mangai awangin i ron tel ve rem don si lova zana chuan kan in mu thayang a tin le a an tel lovani khat lek man chu ka hupur em maya ka khua har em zel si a zan hun chu hlim takin kan manga atuk jing war triana chuan ka u te chuan min kal san ta a churam hnuai zau taka chuan kamal le tangoi ngoi mai luya kalin sanga kamana meiche min ka hem mina kalo ei mek lai chuan ka hnung lama chuan ke pen ri rap thom ka ria a ka va hoi phei chuan pitar pakhat hi kalam panin rong kal chat chata ka darpui enge ni eya ti pain ka bula chuan ron thu a mindil hau lovin ka sanga chu ei miela tungai ni a ka ti chuan a run lian a chia hlote zinga mi ka ni a ka mu fo che wang ka thli thlai fo che a nang mai om lai takin thil soipui che ka duwa karon kalani hi tin min changa eng tak chu ni mo a thil soitum ka zo chuan anui kar kara a kut vot thler chuan ka bana mi vuana hetiela si ho thun hoi om rengai chuan kan rama ka hruayang chenga kan lalpa po lom viawang thu nei tu sang taka poi om thei dona sin a tita a karil ru chu a thu soi chuan a khoi boi phalo ka tum lo hrim ngoite tuna ka om na hi nuam ka ti ri e nangni po miron thlem to su in thi ni mai ka ti ve ta sala thinrim mele me min mela mit khap kar le ka chuan pitar chu bo ta daya kalakal ngai lo na mun sang ta chu ka phang kwal vela boro ka tang chuan dil lian zet mai ka juk mu a chu lampan chuan ka kalta a amun ka thlen chuan alo moi lutuk chu makati hial zoka hringmi tu mai nan la po lo ni ti hriat hlia akam vela te chuan phule pangpar moi tak tak te chu an par vul chu ka thingkung moi tak tak te om treuh bok pangparim te chu boro ka chuan anam chema ka ha dam song hialing ka hria chu tianga mun moi le nuam chu chunglai rama chuan kala hmungai lo phula chuan thuin pangpar te chu ka thlia ka nitla turina dila chun en phut chu munom ti takin ka thlira ma se thil danglam tak lo thleng chuan min ti phuchiang ngei mai thok le khata dil tui chu na sa takhian a per chuai maya rul lian em mai patling pom tia zet tur chu ron lang ta ur mai ni chu ka hlau lutuk chu chet mai ngai na po ka shelo ma se kalam pana ron tol phei tak zula chuan rang fashanin boru ka chuan ka in per kang ve ta a chak takin ka zuanga thingkunga chuan ka tum zela chu rul lian tak chu ka hnuaya chuan chak takin a tleng ve zela a chang phei chuan a ding kang ura a seina lian si a min phalek lek thin thingkung sang tak lera chuan biruin ka thukara chu rul chuan min tleng pel fu ni ti ka juk mu theya ma se reilo te a chuan a ron le ta ka omna thingkung bula chuan a inkwal tarui mai le thodep de ping ka lo thli renga chu ta che truala chu thing lian pui mai chu ron zem chho tamaya ke hlau lutuk chu che tur po om to lo chuan ka khong thlat minon nai tak zela wang chuan mangang takin ka u ti in ka auta tuara rul chuan ka bularon thleng tep ti chuan thil engemaw hian ka konga chuan miron man chatin chak tak mai min thlo pui ta a ka omna hmuna min ngat chu ka u lo ni reng maya ka wahan lom te lul em kungi po lo om ve boka lau thong takin ka thil ton chu ka hrila ka u chuan khalai hmuna khani kalang ti ngai na reng ka hrelowa khudi la rul khuan a hmuna zukkal te chawa be thina a hmun moi takte khon ramsa te po hi pa akal te chu an boral thin reng ani aman che chuan didam chuak ho lowang ati bara ke chuan karila tram kaloti dai thunga kungi chuan na uluk taka thil fun chumin pe in hei kanong ken che lom voina sa kan tal tewa ilung leng wak vel chu ithi teu hle mai
tiin min fiama min nui har boka sa chu tui ti taka ka ei chap lai chuan ka u chuan thu tak mel takin min ena darpui khuwa chu kan son mel si a fur khuwa thlen ma in son an rela heta tang chuan hla tak turani chumi ma a thanpui hi local lo ni chuan engtin nge munita angle ati a athohaka ka u thil soi chuan ka thil ei lai chu ti top mak ni e hei hun po liam tamta a thanpui la ron lan ti nei si lo ka u ten in son man chuan chulai rama chuan keima inga khosa thei si lo thanpui chu ka mudon talo ni in ka ria a karil ru chu boi tak zetani ni te chu rei tel teling ka ria a karil ru ha na le mangan na te min ria thiam pui e mem tu ka u te chu ka ta nan va hlu em thil sang min ti kwal puya mun sanga min kal puin ni chu kan tum toi ve le mai thin ma se thanpui local hun chu ka ngak lela rei ka ti tak zetani ni khat chu mi lo ram kan fang chia ma mi hring fe te pon om nak naka thanpui mel chu ka zong ru dewa ma se ka mulo an wawa te chuan kaling kan rinak naka papakhat chakai rong khor tur phei chu kan thom hre in hlau em in thlam lama pan le a kan nui puina samai ma se lim taka ka nui lai po in karil ru erok hing bai tareng ani tlai ni ne ma kan ho a voina kang kalna changchin te soin ka u le kungi chun phul luta ke chu ka lo ngoi le veng to kungi chuan ehe kan kal bo lo kange aron ti thuta a bo zui mai boka ka u chuan a bialpa muchak lek bak vani su ati a nunglama chuan kan nui zui kara reilo te a kungi chu ron let thuaya a zai rat boka iwalim ve i bialpa chu ron hroi ve tura lom tiin ka lo fiama anui hara kungi chuan ka u chu mit mei zevin ka thilwa mu hi darpui ka hrilh ve dungem o anti vela ke chuan rum taka mel pa in min hrilh lo na te inuam salawang o ka lo ti fiam ve boka chuta kungi chuan nui var chung hian tuemo pasal tharam chuak ka hmuwa angai to mel khop mai che ati tammaya ka thin chu phungal dut thanpui amo ka tingal vara kungi chu lo bungata ka lom zia chu tongna chang po hre lo chuan ka khivur ringot kungi chu ka zot ta seka ani chuan an bu kom na nga ya khan ria bu ka suala aron thlenna la rei lo ni mel a zan ria tan a buk bulloka varit po karon thlung nge a zanin chu a khwar van him te po nga yang nui har reng chuan ati a kan hlim tlang nge mai ma se karil ruwa chuan thil pakhat alo lut zoka kawan ngai don cheu em kanin mule theyangem ka ti ta daya anni po chun meng nual ngal rai chuta kungi chuan in mu chu har to viau in karing kanom na kan son phei chuan ati a ka u thung chuan hring mi angai kirle don chuan kan thil ti theina ngi nei te po kan sut vek angai don na tiang chungai ho chuan mi hring jing om nuami ti tak ngai lowang chuan mi hring tak angai om huna chuan keini po min thei hil zui ve mayang ati a anom da na tang chuan ka ho chun hu phur ve le ni ti ka ria a kei po in ka ngai don tak zetani kungi chuan chung chu nakina soyei da ring u hei khwa thim fel tonia kan tlangwala po khwa lo har to nge aron tile luta ka u po chuan alungai mel chu thup bata nui var chunga miron enin darpui nang lo wakalla erong te lo wa bol puiro nakina kanong kaldon nia ati a ni e chote kan ei puyang chu ti in hlim takin kanui haka rei po rial phal lo chuan ka kal santa a buk kota thanpuya washit lo puwa mal chu ka wa mu a mel chu alo thale zual sot tai moti mai turani ka o chu ka thian khara aron hoi wata min mu chuan anui vara amit meng hlim sar po chu ka mu mai lo iwaron lang har ve a alo ti ve rova nia i boy omsia i local le thei chu ka lom tak zetani ti na mazona tak chuan ka thuwa a thil ti lai chu cholin chiang takin min ena darpui phatsan che ka tum hlei nem ka u in rai che in min boral san hlo maya lolam kan tul ve bok nen karon langlok thei lo lom mole ati a dik tak chuan abula thuta kwa chot mai chu ka chaka
ma se thil moi ni si lo abula chuan thu hnai na thil ti chu ka pui mol mola ka nga lel thu te chu pangchang o deuh tak chuan ka soi siam siama ani ero anui suk suk bak chu thu ta ma soi ran lo sa chu ka chuma chopo chuan thei mai ka da sa diam boka meivil pa chuan kan thu dun tarana kan pani chaw kan om hi chuan a lai lek lek thina chu chu mu nom ka ti em em ani khongai u te kha ati le khawa ke chuan anong kal trep to ang kha i phalna po la lovin chaw ka lo thak ke vengot ania ka ti chuan a poi lo chu a khor thak don lo ni chu ati maya chu ta ke chuan thu tak mel fein ka ena thanpui ibula ka om hian i khuwa har thoim ni ke chuan ibula chuan ka ute po ka thei hil hial thin i lo lang har si a ka lo ngai to lutuk che a ka ti ta lol maya ka thu soi chu ka jak le nu no nge mai thanpui chu ngoi wang wanga ke chuan noi lam ka bi tlat thung thanpui an ka kutaron von na wang chuan ka phude u zoka anui haka ke point ka ngai che lom ron mu le thuai che ka chak tak zeta sin ati veta a za wangina o te chu loi dewa kalom nu tuk chuan ka kwa ta chota duat tak chuan min lo kwa let ve boka kan sa chuma min nu chuan cho chu ka chuang kaya lim taka kan in kom lai chuan kan hnung lama tang chuan e kha karon ti boi chewem aron ti a kan hoi rual thota ka u le kungi chun lo nui tha a lim takin kan in kom bor bora cho min nu chuan cho siamin kan ei zuya ka u chuan thanpui engtika nge kan dar pui chu hroi hoi tuma ati a thanpui chuan ke hi rei man kan ilova nangni nin rem ti chuan naktip te hian hole mai la ka ti dewa in thla rung tak chuan alo ti a ka u po chuan hrethiam takin ni e a thang chu ti ni chuan choi khama hian dar pui chu kan kal pui le photanga naktu tlaya buka hian karon hruai le ang ati ta a chu kan rem ti tlang boka choi kham chuan rei moi tok vel kan in kom le a thanpui chu kan kalsan le tari ni kanom na hun kan thlen chuan ka u chuan darpui naktip mai min hon san don chuan zanina hian kan ti tur chu kan ti felangai ni naktuk zana chuan bukai ria ve ngai don si a ati nual raya kunginen chuan kan ngoi renga ka u chuan ka maya chuan ron tuaya namen lovin muchuak chuan mi ron zem chiaya kamu hil ta bor bora ka harle chuan tlai lo ni ren to a ka u le kungi chuan min lo en renga ka har tin hria chuan min lo be sok soka ka u chuan tuna chuan mi hring pa ngai dik tak ni le to nia kanin ang to lo ke ni chu min shereng lo la hring mi zinga chuan lim takin nun bul han tanang che thanpui a po mal kan so me ati dap dapa kungi po lo nui var vara ke chuan in mi en kol na le pui na zong zonga hian kalom tak zetani engtika ma ka thei ngil thei ngai lowang cheu ka ti a kamit tui chu lo luang ngai ya ka u te po chunin nit fai min hnem pa boka ko tlai ta ka wang chuan buk lampan chuan min hruai ta a puan min pek le ei turan fun te chu ka keng boka buk kan thlen chuan a lo ruak hiaya thanpui chuan ni zan lama sa ka pani nge yang a lo re plar dul mai tuibur muam da vel kan thut nu chuan thanpui chu tui choi chung na ron ho a min mu chuan anui vara in lo thleng to ni mo rong bol na tur tui ka juk choi lo kalom mole alo ti ve sok soka ka u te chu choi ve tura kan nge na wang chuan lim takin rong chu kan bol tlanga min fiam zau reng boka chote kan ei kham fel nu chuan ka u te chuan kalmai chun rot ta a an kal don chuan ka u chuan kanin mule to lo ni poin khuain thlen ma chu kan veng tlatang cheu thanpui darpui hi ngai ven reng la lo phat san hau sung che satam takka pin mal som na tam tak dongang che ati a chuta thok le khatan bo ta dai maya kalung chu le ngal vong thei mutna te chu kan siama kan mu ve ta a mutmuna chuan thanpui tuna chuan mi hring pa ngai ka ni le to a henga thil ton zong te hi ka chung te hna po kan sei tura ni lo ania i thian te khan an sei chuak lawang chumo ka ti sepa thanpui chuan an ni chu ring hel du su an sei ho lawang
muthil tumro kan kalna tura hlasi a vatriana chuak mai la khua chu zana kan thleng chawang ati a min hlat deuh tak chuan in thla hring deuhin a mu a ma se ka mu chu chuak lol lo ral hla deuh taka chuan mihring orol auru arua te meiche tap hom ri te chu ron ri chuah chua thanpuia chuan i hlawem ati a lausan love ti maila ka khuru der thanpuia chuan ka khur ti chu hria niang a ron tol hnaya minong kwa ta a tui takin mu hil ro an tin a lovang che ati thop sata ka thla chu muang ngal huai bok a ban chu lo kwa le tin thlamwang takin ka mu hil ta siai ya ka har chuan ko lo eng tan to a thanpuia chu lo in siam mol mola ngatinga min kai tho lova kan ti a alam ha lom le ke po ka tho ve chi ni e alo ti a ma se thil hon tur te lo pe fel diam dana a tho chi lo ti chu ka hre chiang ka in buat sai ve soka kanin pe nu chuan kankal chu ni tareng mai kankal tan vel chi ti chuan ka u le kungi o chuan boru ka tang chuan dar pui mang tha o tluang dewin in kal don nia anon ti a ka ding chota ka mit tui chu ron dir zunga thanpuia chuan ka hre thiam lu tuk chen nia alo ti ve a kankal trawa thanpuia chuan ka ha hlo wangin min chol pui deuh renga chofa khuna chuan ka u te tur min pek chu kan ei du na kan kal le ta a khua po thim lek to a thanpuia chuan i chawem in khua po kan hlat to lo nia kan thleng trep to e ati a chaw hle maila kan kho thlen chu ka chak to tak zet ani reife kan kal le nu chuan kan kho eng de ve po kan mu thei ta kan khua ka mu chuan kan ni deuh dup ni main ka hria ka thin phu te chu arangin ka hel hol na sa hle a kha le chen ram hnuaya ram hoi hoang mai kho sa to kan kho lam pana ka han hole ta chu ka hnuk lam te po ul hial ani thanpuia chuan dar pui khua kan hnai to boka i thu chol lokang miang i ha to nge ati wang chuan kan thu chol ta a thanpuia chuan min en rana amit meng chu ka chiar thiam lo a han nui le saka in khuai om to don si a min hre chang to lo mai nga in thla rung tak chuan a han ti a ke chuan hre te lu le ka tan hian i hlulu tu ka sin ka ngoi wanga ka soile tur ngak chuan min lo la en rana tin ka ngai na tak zet chati hrialom kun deuh lek chung chuan ka han ti ve le ta a thanpuia mel chu hlim ti ka hria ka valom ve dar pui ke chu han soi kual do hi ka thiam ve lova ngai zong la kala nei ngai hek lo ma se ka om dana chuan i hriat thiam tho ka ringa a han ti ve sapa kanin du thu chu tlang takin soi lo mai la thinlung ang khat chu in hre thiam takin kanin nui saka rem chang ma saber ron leng tura in tiam nu chuan kalkan re le ta a khua kan lu chuan leng len hun vel chawani a in tle ma zonga din bel ti mai lo chu kan khua chu langai ring ka hria kanin lampan chuan ka kalpui nak ka chung ta chuan eng tin tak min lo dong songang mo thanpui nen chuan in belovin kan kal dun zela kanin kot kan thlen chuan me lo eng tenga note trapri ka hria ta wang chuan kanaw mi pa chuan nupui nei to ni ti ka ring ngal thanpui chu ma ka hruai tira kongka tang chuan inom mo ati a kan lut zuya nu la no pan mel tak chuan naw oi chung hian e lo lut ro u khoilam khol ngei ni a ka va hre mai lo cheu ve ati a kanu hei mi khol kan nei ania ti in tap chaka nu palam to lo thu chu va be nga la helama hian lo thu ro u ati zui sok boka mei bula thu chu kanu nge ani ti ka hriat chuan kalunga chia a engma kala soi ve lo a mel chu lo upat mel ta dewa tina chere me mai bok kanu in thu namin ko muwa chuan thanpui nen chuan kan thu dun tarana chuta thanpui chuan kapi khoyang e midang hin oma hei kanon thong thut mai cheu ni hi a han ti te phota kanu chuan a khola kha thenom te na chuang khai lok ani kha tu tengin ni a ati a khwala ti hi kanawani kapi henula hi chiang dewin han en la i hremi aloim ni ati ta a ke chuan ka mi tui ka hru fap renga
ka pam hel ka mulo chumak ka ti deuh bok kanu chuan mi han en wanga than pui chu en le in ka va hre chuak mai thei lo ve a ti ban chata chuta than pui chuan kapi hei hi man kuma ifanu bota dar pui kha ni hi karam chuana ka mu a karon hruai hong ani ti in min mu dan chu apoi chin tel lovina soingal zunga chuta kanu chu ding hluaya mei chenau pu po chu ron tlan phei ve wat boka kanu chuan mei enga chuan min en non le a ke chuan kanu ke ma ngei kha kani lom trap o tro chuan ka lo ti a kanu chuan min kwa ta chota oi ka fanu boite in reng la tak mai ka ti mami pa he mami ron hong to sin hi lo lom don lom ni ti in a trap ta roi maya ke po chu ka trap ve ta homa kan thom hria in thenom khoveng te ponon lut hloma dam taka ka hole chu makti lo reng anom lo kanau po chu ron ho ve a nau pu chu anu pe lo ni tak taka kanuin kapa ka mu cha ke mem kum masa a aram wa na che sola wanga boral tak thu soilai te chuan kamit tui lo dir zunga chu zan chu ta na le hlimna zana ni a kanu chu min ko deuh chot renga a hria piang chunon lut zel boka than pui chu kanu le ma chuan lom thun hril mol renga a zana holova atu ka tuk thuan ei khama ho tur chuan an ngen mola than pui po chuan rem ti in atu ka chuan kanu in kan pualin ar pui tui lai thau ber chu tal nge a than pui chu thalel viau maila an kholama chuan min hon san tari ni hring nun chu kan khuwa ka ho tangin hun po liam le ta dewa ka chung ta chuan min duatin ram na tho ve pon phal mang lova in leng po anga thin viawa min bei sei ve deuh tu te pon om ti ka hailo chung zinga chuan kap ki ma chu a huang taw ma in ka hria a ka omati nuam lo lek thin than puela chu la ron leng mi lova ka ngai tak zetani thingka phur ve thin bak chu karam tang ve mang lova ka u tele than pui ka ngai to chang phei chuan ngoi rengin pon lam ka lo thlir le veng thina ka chung ta min biak po ka shelo hial thin chu tiang ka om chang chuan kanu chuan mi mit mei vengin min zil hau ru fo thina kan mo nu po chu ka chunga thavio ma se min mel ru shek thin ti ka hria ni khat chu kap ki ma chuan thing phur turin mi ron soma min somun to ema wang le han hial fit thla thak chu ka hre ve wangin ka kalpui nge a tlangwal mel che tak ani lem lo na a ka du zong ani hau lova than pui chu kong engki mat luk lo em wang te poni ma na amun kan thlenga thataking ka be bor thova ka phur tur kan nga hnu chuan kan thu chol ta a zengai bokin min du thu soi sur pa chuan ron thu na ya moi nai taka kan har hnu po chuan min la rong kwa lui ta tra la okim ku tho kher hi chuan min fiam te su khonge ho toang ti pa ka tho tur chu min pot betin a cheta buan maya ka lawing ka thin chu van ur tak em i zak lo lutuk min thla wat ro nula buan chak lo taka min nga em ni nang ang mi paten nom lutuk hi chu ka du ngai lawang che ka ti tuara a chak zok miu si wang chuan ka tlom don tak ngialin ka hria a ka hrei pui chu ka chu wata a phong chuan alua ka thei to pana chuan ka khong ta a tho zot chu alu hai si a nunglama chuan tlu in oya chuan a lum thla a chu vele ka em po chu man lo le ka puan siam thamol mol chung chuan ka tlan ho ta wang ani ka chung ta chuan makan lo ti khop maya thilom zia ka soi chuan ma phei chuan chema la loka kap ki mate in lam chu pa na tum ta maya ma se kanu ho chuan kan dang bet thei hra ma ka u hiana ke a khoi hlipuya ve wangin aram kal ri lova hemini hi inan om kim ni chumi zana kap ki ma mel ka mule chu makka ti tak zet engtin ngela ron len ngam jok le a mai khem noi te chon ka lo ka ti chuaka pa ngai taka biak chu har ka ti ka u chu lo mu ma lova lo lameng se chu a in sum thei lo mai the ni tap chaka ka lakai na bula chon ron thuin midang hriat lo tur chon ngai dam min dil supa sheoma ti thu le atu ka tangaram ria tum thu te soi supa engtin ma ka chang lo
midang ai ma chuan a hawt a reng bawk a kap ki maram ria tangani ni nuwa chuan dai vela thingro zon pain ka wak vel mai maya kanu le kan mo nun fe a mama chuan ina naw om thung khua chu thiang lo hle a vot deuh sur maya thlila chu tam em le ngal thanpui chu ka ril ruwa lo langa a ron leng du talo ni ka ring to a mel mu le chu ka thlahel ngoya ka ute ne na ram hnuai kan inkom ho lai te chu ka mitthla lo langa ka lung chu leng thar vong mai ra le lama thingzar tliak ri tur chuan ka ngai tu na tang chuan min ti har zoka thli chu a thona sa le zual to ti ka hria ei rong bol tur ka ni boxi wang chuan man mo takin in lampanin ka hota a wangwat min zung na thila chu ka puana chuan a kai nuai le ngal khua ka thlen chuan mi te chu man mo taka vunga ta in lampanan tlan chu ka hmu a ka ngai chu tha chi lo in thlen phot chu thain ka hria a ka kal ta lok a in ka thlen chuan mama chu thilom zia ka zot wata mama chuan vunga mau pu tura chuak kha midang ram kalin mau hmuna ngong bung lekin arwangan juk munga talom le ati tamaya chu thi na rap thlak tak chuan min thong hle a mama kal tur po chu ka hlau deu wangin nau po chung chuan ka zui rama arwang chu hlau chung chuan kan thlek ram peka ka in chir nge mai alu bung lek chu avun thlem chuan a zom rama amit la chu mingru le ngal pona chuan tlan chuakin ka chil ka wa chak phara vunga hi kan inaron leng ve thina ni a mi in thlasung takani a min du thu po voi khat chu soi ve to nge chu tiang rap thlak taka thi tamai chu kong le lama chuan kalai na te me mani chu thi na thlena tang chuan ram kal nga man om ri lova kap ki maram riak ron ho po aron leng ngor le viau to nuam ti lo na deuh mai pakhat ka neya mi ka biak le ka mu te reng chuan min en deuh shek ni mai hian ka hria a ka thian kom ngei ber zai po chu tui choya taknial po ka som chuak zo tlat lo ma se kai ngai bel mai ni te chu ka ringa kan inaron chuang kai ve reng thin doliana ero ngai reng thunga ani hi ka fiam bor le zai rem chan lo po ka chua pui berani a ke ai na no pang dewa min ngai zong ang chuan om lem lo na a ka thu chu koyangi lina zome muti mai turani tui choi tur chuan ka kal nak ka tui khur chu lo re area ya boruak ral mon lo lai ni wangin man mo takin tui chu ka thal sok ka tui khur lam panaron tong thlanak nak ka hria ta wang chuan ka hoi chowa tleirol pani hi koya chuan anon langa ka thlapon timuang huai nge ma se tleirol pani te chu min mu vele chuan an ding data an phun sera ang kirle ta dai mai ka ngai chu tha chia to lo tui chu ka thon sok ka ho ve ta a in ka thlenga ka phur ka ngat fela kanu ne na chuan kanu ngatinge momi reng hian ka ti man chia mami local lokte ti ri wang chuan ka hoi wata mama te nu pa chu non lut me ka mama min ko na lama chuan ka kal nga la mani thingi phur khan khoi angai phur mama thumin zo chumak ka ti deu ele thingmut muala ngatinge kalo ti wata mama chu ngoi renga a tho haka a ma ai ma thu tak mel jok chuan ani le khamini a ipona thi sen kai kha tu thi nge le a ti le a thilom zia chuman tanin ka in hria a ma se ka bo mup si wangwat min juk na ni kha tlaya khan tui khura ka sunghal dai lom ka ti ba ni aya mama chuan torna mit meng ne na min mel chung chuan darpui chu tak chu lom kha thi seni su fai lai kha minan mu che a tol that tu niarin hleli ni sin a ti tamai ni chu ka mai chu hupin ka mit tuye luang zoi zoya engma ka soi chun zom thei to lo van tlang min ngai dan ka hria ta tang chuan ka chuak kha ta khop mai than pui chu ka ngai ngoya ron lan ti nei thei si lo ni khat chu dolianan min so mangin thingphur turing kan chuak ka ani chuan ka chunga engril lu chiama put velo wangin abula chuan ka thlambuang deuh thin thingka e kar lai chuan doliana chuan darpui khulai loka khon thangka kama ka juk en lokange ka
ka rei lovang tin min kalsana azai thlarat rat boka thing chu ka e chhun zom zela ka phur pok anga ta der mai thut chol pa chuan do lian chu ka nga ka are phian maya nuam po ka ti chi lo tuna phei chuan a rei to lutuk tlat ni po tlai ruai to a thanglama chuan kaling ka awa ma se min chang tu re nganom lo ni chu tladon ruai to a kamang ang tak zetani ka trap deuh pur to a han ho san mai chi la ning ka hra si lo ka thing phur na hmuna chuan ka thu ta topa kalampa na thom ri nak nak chu ka ngai thlarenga anon nai zela anon langta mama chuan maron hruaya kabulanon thlen chuan min hual ti ti ta anjinga chuan kap ki mapo telve chuta mama chuan khonge doliana ati chang faka ke chuan thilom dan le kamang an thu te ka soi chuan a then chu zong turin angkal nga la a then chuan min chel bet ti ti bok reilu tuk lova chuan a zong tu te chu rong kirin doliana chu ka omna tang hlavak lova arwangan hmuwa ama chem mang nge sa hlumani tin ron soi tamai chuta mama chuan dar thangpui engthil ngei ti vin tuar chung chuan min beng ta throi mai ni chu midang kut min thlak chak mel tak tak te chu kap ki ma chuan lo dang ani ti chiang lo ruain ka hmuwa ka thoi pik lu tuk le ka ril ru boi mup mu pawang chuan ka thi dang zui ta ni ka har le chuan lo thim thria pa ka kut le ke chu phuar ani ti ka hreta thoi boka ka omna chu kanin chung ani karil ru chu na tlok tloka trapin nit fai thom ka hriat chu kanu ni karinga ma se tu ma chu bia ke mo an hena in soi fia chu ka tum ri lo engwanga tual that tua pu nge kaninga he tual that tu hi tunge niang ti chu ka in zot mol mola ma se ka bo tul si kanu chuan choron lai ka kut phona chu phel mal mala mamte engwanga he thil hi ti nge moi ni le ilo ho a kalom te lu nen eng ti ziange ti na mit ti chu sumol mola engtin ma ka chang lova a choron ken chu ka ei hek lo mama te nu pa ero chon min la bemia lo thung mi a ang ma in chun le zan chu ka manga kap ki ma chu ala rong kal ta fowa chu tiang khotlang thin hrik kan ni chung po a min nei hre lo thu te soin in nei turin min som fowa kam khat ma in ka changai chuang lo kanu tlai chomin pek chu thlem ka bara min da na hmuna chon kamu kom ngala chu ti lai chuan kan kong kalama chuan khai nom mo tiri chu ka hria a chu o chu ka hriat hnu ang riawin ka hria kanu nen chuan anin bemol mola khoyang e dar pui chu a ti lai chuan ama chu ka hreta than pui ange yani min phorna wang chuan ka tho thei lova zoite chuan than pui tin ka phun sepa kalampana ke pen ri rap thom chu ka ngai thla a kamit tui chu luang ngai boka than pui mi ron hu dan te hrep chu ka wadu lo em lim mel taka lo lom ka cha ka sin than pui chuan hril hai mel takin min ena kanu chuan thilom zetlang pui chu hril to ti ka hria dar pui i chunga hian eng thil chiang e thleng min an hril te ti chung chuan min phorna hrui chu phel mol mola hruia phel zo chuan ka in sum zo lo chuan than pui chu ka kwa thlopa trap zoi chung chuan do tamin pu dan te chu ka soi miela than pui chuan het takamin kwa le tin min nei mai ro ati supa ma se ka thei ri lo kan khuwa chuan ka dikna chu an hriat photanga ini than pui mela chuan turna le thinrim na mu theya lungai reng su engki ma fel vekang thudik chu lang e memang ati lai chuan mama te nu paleng chu non ho chia maman than pui mela mu chu makati mel dewa ma se thatakina bia a kanu poron thu phein than pui chuan ngai dan chu soi mia ama thik tu thil ti ni karing dar puin he tiang thila tilong ti ka chiang ani ati lai chuan mama chuan ngai tu muk mel zetina mel ngai chu mel wanga chu ta tang chuan ga chung te min en dan po chu dang ta dewa min phor ngai to lova khoya ma ka chuak ngai lova kanu chuan min om pui chota kan mo nu mei nei taka phun lak thinero kata na nuam lo thin hle than pui poron leng jing ta dewa ka thla po muang thin tual tha na po la thleng le ri lo ve
chu mai che mel chu ka mu fia thei mai lova a mel liat tu thil khuzam che chu kian chuan ka mu fia ta ka u ngei kha ni a kwa ngal chu ka kungi chu kalampanin limmel takin rong kal boka kan nui lai chuan ka mit tui chu ron luanga ka umal chunga chuan mu in ka hon nuwa ka chanchin chu lungche takin ka hrilta a ka u chuan duat taka ka sam chu chul hliau in darpui i torna kha kan hreve ka sin a rei to ho lovang ati a ka thla chu vamuang te lul em lim tak le in ngai taka kan nui ho dar lai chuan ka nui chua ka ni che ka niang chu ka nu chuan min lo soi dat ta ka mu mang mai mo lo ni ma se ka mu mang chu ka ngai to le ta a fia viau loi si a mu hil zui ta lo chuan ka u te chu ka ngai to a ka ngai thar em maya ka mit tui te chu tla hial ani kap ki mati chau lo chu in leng po ka nei tangai lova ma se ani chu ka ngai na thei hlol lo than puya ron len chang te hian a thik na mit meng chu ka mu fo thin zan khat chu in leng danglam tak mai ka nei ta tlat purwala le upamin pu chungan ni loya ta na ron palai ni thun sei chuan makka ti ran lo na a chu tiang din huna ka din lai me ka palai mel ka mu chu ka chung te nen chuan mak kan ti jok ma a loya chu tlangwal upalam to ni in kanin ron chuang kai ngun ber pol ani thina ama hi mi fel tak le ram wachal takani nge ka chung te chuan keima thutluk na ni thuin an lo changa than puya ne na kanin mangai na chu an hriat veka wangin eng thu ma chu an soi mor mu du lo ti ka hria ma se kan mo nu in ma ma ne na palai te chu rem mai tura fui rulai ka hre zau zawa ril ru eron nuam chi lo tuk thon gang ki lai chuan karin angein ma ma chu ron tong chuak ta a mami no pangjok ma ni la hei pa chan ka chang ve to a loi te ang mi thalu tukin tiang din munai ding chung po a an lo du che ni chuan rem mai po thalo mo a ti dap pa kanu chuan karil hriat tum takin mel kar bok ka ngoi wang nu chuan mama isoi chu dikreng mai ka ti hreom zia cheu po ka hria a pasal ka nei chuan in tan po jang khai karing ka ti lai chuan chu ti ni te chuan nei mai la imol phona po re pha jok do na sin ti in mama bok chuan min lo pot chata kei chuan ma se midang chu ka nei theilo ni lo ngak sha mula arei to lovang ka ti zoi sapa karil ru hrian ni om takin than puye te chu khwal khwa dai ni si a ingak chuak ngut do nim ni a ti le sha ma kanu in a mama i sei chu dik viau ma se than puye la ama ron mu chuak a ron hroi hong tu ni si a za om ve viau bokania le lama chuan khwal khwa pasal nei chu tan po thajok mai the sin nupui pasal thu hi jong in tirlui mi ni ngai lo ania a ti ta ka chuan mama po ngoi ve ta a kan mo nu ero lom lo mel le than pui ron lang hlol chu hlim takin kan lo be hloma tumpang ve in an ram chuak alo ni an hlotlin thu te hlim takin a soi ve a sarep thanem ve tak chu mi rong ken nge a ka mel lo nung ta deuh chuan a ti hlim ani ti ka hria lim taka kanin kom ho lai chuan kap ki maron lang ve a lo leng ro helama hian on thu phei ve ro ti in ka lo be sok soka than puya mela mu wanga alom lo mel chu thlak thuain in vakim te thiap ve hei mi khol tlangwal ka khal lo le ngal ti fiam thu chung chuan min hnai lama chuan ron thu vuta kap ki ma hi chu ka chung te po hian an ngai na vakin ka hrelo a chapo na le mi zia reng chuan mi hi phlol lo bokani than puya chu mi zengai bok chuan a thungoi deuh renga kap ki ma chu tong zuwa thunga chuta darpui kha palai mel te muni oma engting e hun le ni te tin anui huwa chu thu chu than puya hria ta ka soi du lo ni wangin kanin mel rak than puya meng hnol roi le hril hai mel chuan min tin a zok bok kap ki ma thin hi a mi tlang ka mi lo hre thoi pe kani mo keini te chu tun nge min an nei du sei ti a renga pasal nei lam chu kalangai tu ngai ho lo than puya mit nei veng tak chuan ka ti a than puya chuan e chu mi nu pui tur kan lo nu la chei reng te hi niang e mei nei tak chuan a ron ti ve a kap ki ma chu nui vura a fiam thu ve mai ni kha ka ti lai chuan kap ki ma chuan nak tu kain pa tur te nen kan ram chuak do na kan lo duat viawang
a ti zui sha ma aril ruver ther tak chu ka hotak zetani leng hon ara khon ma hret chuan than pui chu ho a engma hrilfian a hun ka nei lo chu hreom ka ti hle chumi zan chuan ka mu thei mang lova than pui na tur mel kha ka mu mai hau si lo ma se ni chumi pa ni a thu chiang hrelo min phat san ngotero ka ring lo atu ka chuan ka nu nen bok chuan in kan ngak le a naute mu hil boka ka chungte ram na tho ka pui hlei thei lo chu hreom ka tin ka in thla hrum hle a ma se an ma ni chuan khotlang mit mei vengin min chuat tir du miu si lo olen lai ni a na tho ture ro om em lo ma mate nu pa po lo lam ve en fel mai maya kalan ni zai chu ron lut ve lol maya e he lo leng ro i lo kal lo na rei to lutuk kalo ti chula anui har hara aril ruput dan chu danglam to ni ka ring athil ti thin le boi ve reng thu te soin kan ti bar bara naktuk chu thing phurila kap ki man min soma ti in anui ral rala kap ki ma ber kher an ram mu ni lom ni ka ti chuan an thul le lom ka thian kap ki ma hi du ve mai ro a chaka a hoisen box hi ba ka mai em che hi te chula ti tak deu dewa zai ka thian tha ber ani a than pui ni na kan chan chin po shevek si a chu ti te thu ta kap ki ma min soi pui ta chiam chu mak ka ti dewa ka nui liam san mai maya thingphur tura min som na po chu ka pon ta lak lo chu chuan lamin kan nara lungoi lo mel tak chu na ho ve ta a ni tina ka hun man dan chu kaning hle a ram kalvel te po chu ka chak to viawani than puela chu rei ka ti ma in ka ngai e mem zela aron len hun ber tuma thilom dana fu lo bok nen aron len du to lo mai te chu ka lawa no pangpon to thom ri nak nak chu ka ngai thlakara ka bo ma a ka hun man ve dan te chu hretam lo hle mai la ka langai tu chuak ve theya chu ti lai chuan ma ron lu ta voin loi ram kal thi neng nongin aron hoen tia ka wangai ven venge aron ti tamaya kanu vok cha chum nen chuan kanin mel shaka kanu chuan mami voini chuak mi lo tiro lo thon mel tak chuan a han ti a chuak na ngo pon ka ta reng alom tin ka lo chang thuaya chu ti lai tak chuan kongka ri rakka rin lo takin than pui chu ron lut hlol maya kanu chuan a lo belua ma aram mutan tum thu le chumi ma a miron tlo du wanga lo leng ani thu te chu soya kabula chuan ron thu in min thlak lel mel zet chuan min en wanga karon langjing ma mai ti em min lo ning viawang ka ti an ti vela ke chuan ka han mel rum der vela aron kala wang ka lom zia te chu kanu hriat laur tak chung chuan ka hril ru sar sara pon lam thom ri deuh hak thin chuan min ti phok lek tlata voina thil thleng chung chang te chu than pui chu ka hril ve a loe chu mi kut tuara ni ngei chuan poi khoi tu po hriat chuan ni thuayang chu a ti supa chu ti lai tak chuan ma ron lut hlola man mo me le mem hian mami lalina mudu che a tuna kal nga langai loe chung chang ani o masin aron ti hluaya than pui mel chu dur deuh khapa engma in zo chian manani lo wangin than pui chu lo om reng turing ka hrila mama nen chuan lalin lampan chuan kanin zui chuak ta a kanu ngai thalo mel taka kongka min thlir zui reng tu chu kanui saka lalin min mu chuan e hei dar pui polo thleng ta lom kan thu kan tran thei ati dup dupa tlang au pa thut na min pe ka chuan kan u nau chuan kan thu a bangle lama thu te chu ka wa mela kap ki male tlangwal pathum le thinrim mel zeta luai thu chu lal le upa te chu tap chak lama chuan an thu thap bok lalpa chuan le loya dingla voinai thil ton chu han soi chiang te le atia loe chu ron ding na soi ta a voina tlai savariak vel chan pain ka wak vel mai maya chul thlam hnuya ka chofun ka fak lai takin he mi tlak lai lo pa hian min sa hlum tumin rom beya ma se kaloin herman chia wangin ka ngonga ni lo ka dara hian na sat ta ni atong chu se chil nak naka a soi zom le a choi lai ka ni wangin ka in ring lo le a ka chem chu ka chu ve vat na a kap ki ma chu min bei zui na chang po hre talo chuan chung lama mela a ding khur ta zoi maya ka ngai te chu thalo let ling hiala ka liam chu na tang renga wangin ka ron tlan ho san ta
tlangwal ho hril nan zuk ngai ven vata an zuk mu lai poin alo tlu khong renga ni ome engwanga kha tiang ka chunga che tamai nge ni ti chu ama hian a soi theiang ti na thule ta a hliama wang chu na then sak sak bok chu ta lal chu ron tong le in alo ni tak mo kap ki ma poin soi tura nei nge yang dar pui ma soi du wanga dar pui po hi kau kan ni a kap kim han soi ta che a ti a kap ki maron ding chuak chu kun renga a chila lem khala har sati takin ron tong chuak ve ta a luye soi kha thudik vekani thiam thu soi tur ka nei lo ve luye andar pui laka palai tira wang khan ka thikin ka thin rim hle a thana rem chang ka zong tarenga aram kal kha ka zui ruta ni tin ama a mi pani po kha dar puin mel du ve ti ka hriata wanga keima tha bokan ni chu thu soilai chuan pona tlangwal ho chun ri hakka ron lu tum le thin rimin an ri le lu a lalu pa te chu wa chuakin an ba beng dairi rama kap ki ma chu seizom turin an shila ti hian a seizom le ta a kami tha ma sak jok kha dar pui than ring hlel ti ka hriata wangin a hnumi po kha dar pui ti ang tur bera ka thani a chan chu tu man du lo se kein ka nei thei ka rin wangani ma se luya ka beilai khan mei che pakhat mel rap thlak zitin min man beta na sa takin min chiat khum boka luya ho nu khan ka in puang lo ni chon ka thi ngal tur thumin rila in puang lo thei ka ni talo ni ti na han ngoi wanga chuta hnuai lam mel reng chung chuan dar pui min ngai dam hra mang che a ti zoi supa ke ro zalo takin ka nui hul haka a mei che soi kha ka u nge ni ka ring bok mama chu tho hluaya banglai chem chu chu tamaya midang thin rim thom po na sangang mai puitling deuh te chuan ang khap sham shama lalberin e kha in beng dai sham te u in thin rim dan tur po ka hria thiam pui cheu ro kan relanga semna na takan pe don ani ati ta ga chuan phun nak chung chuan ani sum ta hloma lalu pa zinga kap ki ma pate po chuan mi pai moi ni kalo tia min wati zak ngai vele ati ve charani ngak hlel takamin lo ngak tu than pui chu thilom zia ka hril mal mala kanu poin makati in kap ki ma huat thu chu soi ve bara ka mangai than pui ero mi padik takani ka ti kha a thin rim zia le phubalak chak zia chu mit menga langma se tuna chuan thu dika lang ta lom kanu pui ni du tongem tin ka kut chu vuana ke chuan ka lu ka bunga ta kanin kwa ta wanga khotlang in than pui ne na kanin nei na chu ro pui takin kan loma zana chuan leika thlaeng lomin kan thu du na khoi tang nge ti hriat mi lo hian pangpar var moi le rim tui zet mai chu ron tlathla chu vele rei tak ka hriat to lo ka u te nui ri nge chu ri ta hara ram noi lam pan chu na ri ral tari ai ri aya ka wa vai na ram chu khirin thil se om tam tak tur mai la ka mangai ber than puya kiang ka dam chung hun ka man ve don ta ka wang chuan ka thla muang ka lim em si a atop ta